Thawnthu Lawrkhawm hi lo krap khai de ro le leng ler mel tha Christine killer ziak tu sang te chak chuak wal kum sang khat zakwa somruk pathum nipuya lo in her chu meu chuan Dr. Stephen Ward ta chen na in ro pui tak tual zol zau taka tui chen na nuam tak maya chuan nulat lei rol rol mel tha tak tak te chu tuya chengin an richel chul hloma he mun hi Cleveland tia vu ani in London khopuya palangsar berpol Lord Estor in ro pui tak chu mi zu dam thiam nia in soi Dr. Stephen Ward ta chuan alwa ho ani he mun a hian Dr. Ward ta chuan party ro pui taka buat saya Nula mel thale lepchiah tak taka som teu baka Sawrkar mi poimo te laka inti challan tum reng renga khosa ani awangin chumi tuma a party huai hot tura po chuan million le poimo tak tak enge moza ta soma a som jinga chuan England ramaro rel lai British War Minister na chet lai John Profumo po atelve nge ni Profumo hi England rama party lian le ming thang tak Conservative Party atanga thantlin ania hetia kilarine na anin tonvel lai hian nupui mel thatak Valerie Hobson nen in nein nu pahlim tak anni lai ani nge chutia nula mel thale piannal tak tak tena tuyan chen sup lai chuan Dr. Wata som angin in neitu pa Lord Estor le Minister John Profumo te chu anron thleng ta hlol maya nula tui cheng ho chu anin thiar fi lim sap sapa an zinga nulat lei rol pakhat kumsom pariat vela upa leiting le piannal zet zot mel trial khen mai chuan saruak ngal ngata athom hnoda na lampana akal mek chu Profumo chuan ahmu fu ta hlau mai chu nula la chuan athom hno chu ahmu mai ta ozong lo le ngal in ruk puan tereu te aveng trata asak ruang chu amoin British paro pui pahni te chuan mitladon don hian an lo thlir ngoya chu nula chu tu dang ma ni lovin Dr. Stephen Ward nula khoite zinga mi Christine Kilari ani nakin loka he nula mel thazet thi anram British Sawrkar timual phole rorel lai party titlatu ani don ti tu ma rengin an ring phak lo arukin Russian spy pakhat nen an in kop thin ti po tu ma in an hrehek lo Christine Kilari en call tu Dr. Stephen Ward hi Dr. Naran ve mai ani awangle asum lak lu chu abei tham lu dewo wangin mimir chunglama leng mel hriat hanei duwa chutiang turatan chuan athiam na chu achhor tangkain million tak tak a hne na ron in enti thin te mangin sum ala lut nem berta zoka million te hne na tok taratan nula mel tha tak tak high class kolgal antiang chi hi thanem fe arwaita Sawrkar tlukchhiatna thil omdan lailan ani nuwa rorel na hmuna achungchang soina a chuan mi bol hlo le top nok thei top anga tarlan ania amai ro chu a khosaji a hrim hrima hi chuan chutia sual hanti tur chu ani big lem lo Christine Kilari hi nula sambuang theng mai mel thazet kumsom paruk or ania London khopui night club pakhata thok to ania ama nge in tun nuwa asoidanin night club a chuan thil dang te chiam tho tur anei hran lova he hmuna a thola hian Dr. Wata nen chuan in hmel hriatin ani hian a hruai chuaka a ina khosak tirin rui hlole mi pa te nena a hu howa top nok taka khosak na a hruai luta ami en kolte zinga thil ti thei deu te nena mudun turin a thlem thuta ani ome Dr. Wata ina Kilari achetlat nuwa ama rondor tu langsar masaber chu Daily Telegraph chanchin bu editor Sir Colin Coot ania ani hian Russian pachal London khopuya Soviet embassy a assistant naval attach Captain Eugene Ivanov le Dr. Wata chu ain mel hriat tira he Russian pa hian Kilari a mu hian ti tak zetin angai zong ngal ani taber mai khumpui po voi duai lo an lua dun ta hialani Minister Profumo an Kilari sakmel fu chung chuang zeta mu chuan aril ruwa acham renga chumi zan chuan Kilari chu ava be pop tange nge
atu ka leng chuak dun turin anin tiam felta diam mayani hetia anin biak lai hian Dr. Wata ina chuan party na mailo tak anlo nei meka anjinga chuan Russian mi Ivanov kha telve a hemizan hian Ivanov chuan Christine ki lari chu aria pui nge ani atu ka chuan profumo chuan Christine ki lari chu ron lamin a minister kara phur chuakin parliament in ni te chu afan puya prime minister chena in Downing Street ami tenen lam chuan afan puita heta tang hian an in kop ngun tel tela thilpek hlu tak tak te po ape fo thinin in ngai zong chetin an cheta ani ber mai hei hi British War Minister le Soviet naval attach te ngai zong in trom na bultran na anita profumo hian kilari angai zon zia chu thupatum I kholo maya minister kar ngei mangin an leng kual cham chi a chena ina ngei anupui omlo hlanin an mudun ta fo bok chubaka Dr. Wata in luate an khosadun thin boka hetia profumo nena anin kopreng chung hian Christine ki lari chuan abial pa pakhat Russian spy Ivanov po alo kopreng tho chinlem omlovin an chetla dun na sa a ma se profumo le Ivanov te hi an in mungai mi alo an bial nu in trompo anin hrechuak chuang lo ki lari soidan chuan anin tong teu ther thin hle ani ome Ivanov hi Russian spy nia an hriata wangin British Secret Agency MI5 te chuan bengan chingun ta hle a ki lari mangin thuru kan hriat thei be sein Dr. Wata chu an fuiru ve renga heti lai hian an war minister chu ki lari zunza ma chuan a oi nget to hle ti ero an hre hau lo Ivanov chuan thil omdana hriat thiam ve nu chuan ki lari hne na chuan profumo laka thuru zo chhuah tir tumin American hovin engtika nge Germany rama nuclear ral thuam da antum ti telo zot turin atira heti lai hi Soviet hovin Cuba rama nuclear ral thuam cheklu antum lai ani khera wangin chu thila hriat thei phot chuan Soviet hotan alom em maidon ani chu whatchapa Dr. Wata Russia rama azin na tur visa mu theina tura tranpui ain huam thu Ivanov chuan a hril boka chu tak chu Dr. Wata tan chuan nar phalmai chi zia zang ani ri lo heti lai hian MI5 ho po in Ivanov chu en thatu ani an hreto a chutia en thatu ani an hriat ta ka chuan a chungchang hriat bel thei be sein Dr. Wata bok chu an panle ta ani tunma in sarkar midang poimo an ram tlo tu te kom hlim tu atan Dr. Wata hne na tang chuan nula mel thra film khur thiam tak tak an lo mang to nge a MI5 ho chuan profumo le Ivanov ten kilari anin trom thu an la hre chuak ri lo na in tual chung chanchin buthen khata ti phungleng an chhuah thina chuan London khopui chung in pakhat kotzola minister kar le Russian diplomat kar in hun chok chen thu an chhuah tak forward tang chuan ngaidan an nei veta Russian spy le an war minister chu in mufal thin ni in an ringa heti lai hian Ivanov thil phut chungchanga alung oilo wangin Dr. Wata chuan Ivanov thil hriat be sei chu MI5 Director General Sir Roger Hollis nena a hril fai ta kela Hollis chuan Cabinet Secretary Sir Norman Brooke chu profumo beturin atira Sir Brooke chuan ramven himna chungchanga thil poi a om thei thu profumo chu a hril ta ani ma se kilari zuna a wai hne to ema wangin profumo chuan ala thu tak du chuang hau lo Ivanov ve thung kha chuan MI5 in an o na thangkam an tumdan te chu a hre phak veka a thil hriat zong chu Moscow lama thon vekin Dr. Wata na politician poimo le ramdang palai te no chi zuar an mutpui lai thalak anei te chu hria in nakin lama blackmail na manatan ti in chung thalak te chu an ram lama a thon hozel bok profumo chuan anula kop thin chu la khop khamri lo hle ma se atana poi theya om thu hre chuak ve ta in thana lekha Christine ki lari chu athona abultan na chuan darling hat ati deuh kherani ome thilkal sual pal hlau lo se afi hlim thei mai theya ma se hei tak hi ati sualian berni in politics career ti chetu le an sarkar tlukchhiatna bul in tran na anita zokani
heti la hian doctor lepler Stephen Ward khan nula mel thatak taka kop thin tele ama Christine ki lari laka chuan adu khopa muto anima na mi hang nula khuai khem achak tatlat mai peka chu tianga mi hang nula tlong ol jong chuak tur chuan ki lari chu alen chhuah puita London khopui top zuala ya chuan cafe pakhata chhun chofak turin an chola chumi hmuna chuan West Indies lam mel pu mi then kha chuan marijuana an lo zu khu hlu hlom an bula thu tlangwal pakhat le Christine ki lari chu an ti bora an inkom ngai ngal hle mai chu tlangwalin alen chhuah pui ma chuan Dr. Stephen Wata du dan ange in mi hang nula khoi khem tur chu an zon hmu pui ma sate te phota he mi hang nula le he tlangwal Jamaica lama tanga ron chor chuak heti hun lai vela jazz singer lar ve tak Aloysius Lucky Gordon ate hi hun engemaw chen lo in hmel hriat to an ni nge Dr. Stephen Wata le mi hang nula chu hun engemaw chen anin kop ta phota ma se reilo te a nula chuan Dr. Wata chu aning thuaya ki lari bial pathar Lucky Gordon laka a uire san tamaya ma se Gordon nen chuan in kop zui chuang lovin chu nula chuan alaina hnai tak mi hang tlangwal pakhat John H. Combi chu a kop san ta jok ki lari po in Gordon chu kalsan vele in mi hang nula bial pathar John H. Combi chu a bel bul ve ta joka hetianga an in kop kualte nuaya wang hian buaina a chok chuak don chawani Christine ki lari le Gordon te in kop kha an che fu lo na samaya he West Indies lam chuak mi hangwal Lucky Gordon hian Christine ki lari chu ati du da in a ching re thei thin hle maya voi ni phei chu marijuana ruin chemte ne na vau betin ki lari rem tilo chungin amut puiluya Gordon hi arui to chuan hremhun in lar angani ti hi la soi ani thin tun malama po nula za mo chemte rollu a chin thina wangin voi tam tak man alo ni to ani Christine ki lari chuan asahim na turin Gordon chu tlanchiat san ve thin bok ma se reilo te a azong chuak zung zela nun khonuam lo takina siam ji athin tum khat chu an han in soirem vengial na in ki larin tlangwal dang alo biak deuh chuan thik thu chia in avel le chiam thina tranpui tu le athlawang han hau tu mel reng a hmungai lo hetia Gordon an asoi sak ngun tak e mawang hian amang ang chuan Dr. Wata kha avapan thina nakin dewa chuan invenan ti in puak rukle amu thahnem tak aleita hiala a puak rukle thu Gordon chuan khoya tangin emo alo hri anima na ki lari chu ati buai zui ngam talo reng tun nuwa ki larin ama chanchina ziakna nothing but laugh chuan khami nu khan Gordon khan min ron ti buai le vai sela chuan ka ka phlum chiang ngutang ti in aziak nge ani Gordon nena an in thenta ka chuan Dr. Wata bial nu hlui mi hang nula lai chin nai le a bial pani bok John H. Combi nen chuan an in kop vele ta he pa hi Gordon nena rui hlova sum dong dun thin an ni nge zan kha chu Christine ki lari le John H. Combi te chu night club pakhata an kaldun na Gordon khan loti boy atum le peka H. Combi chuan a bial nu thawang chu havin an in sual ta chia mai H. Combi mai vun chu a chala tangin a thler thladoi maya mun som pasari la ya an thui sak hialani Gordon chuan thiandang ruain ki lari le H. Combi te pahni chu tha ngei atum ta anni pahni chu rang takin an tlan che ngala chutia an han tlan che dun chu London khopuya veng bi ru tak pakhata pindan pakhat luin an khosa dun ren rona ma se ki lari chuan H. Combi po chu anin vele tak maya wangin atlan bo sana Dr. Wata bok chu avapan le taroi mayani ma se Wata chuan nula dang mel thazet mendi ti an ko thin Marilyn Rice Davis chu alo khosak pui to a Ivanov fale profumo ten an hoisan tak box ya wangin tuma hanbel tur hreto heklo nula mel thale it om fashan lepchiah boxi Christine ki lari chu ariang tangoi ngoi mayani H. Combi le Gordon atela kha hanpan le ngam zia jang ani to boxi lo H. Combi khan ki lari chu ala be seizui vereng na in ki lari ero chuan a hnai du to map lo thunga chu baka ala bi ruk san renga wangin H. Combi chuan Dr. Wata ina achui thleng tange nge a
ki lari puak ruk ngei kha kengin Dr. Wata in chunga chuan lu atumta ma se mendi chuan echkombi chu a ruin itlata a hriata wangin lu phal lovin kongka alokal maka echkombi a thinrim chuan kongka kalna chu ka chiat tumin a han kap thuaya ma se a kap chezo lo tukverdar thalang phena ki lari awa mu chuan a han kap ngal thuaya dar thalang chu ake ngal chuai na in ki lari chu a him hlau mai telefona police te kovin rang takin echkombi chu anron manta heta tang chi a hian thuruk in thup te chu hailan ani don ta ni echkombi le gordon ate in sual boina chungchanga khan ki lari chuan ukil te arona ukil te chuan echkombian ama ka tumin silai achele ka wanga man ani chungchanga ko ta adin ve chuan silai kha ama in license tel lova ane ni thute echkombi le gordon ate in sual chan chu ama anin chu wanga ni thute soivek turin antia chu tiang thila soidon ani rau chuan Dr. Wata chungchang soitelangai ngei don ti ki lari chuan a hrengal mai Dr. chungchang a soitel ve ni vai chuan Ivanov le profumo te a kopul dan thleng point for 5 veka tul ngei don ti chu ama chiale thahriat na point aman phave ngal veka profumo ti ming chiat tel ve chu ama alo thlau thak to awangin phubalak na angrenga tan ti ni om takin ki lari chuan poi ati therte lo thu boy soyani ta ka chuan Dr. Wata chuan ama kan kai ve a hlau luata athiam lo na le bol hlo na zong chu ki lari laka burbun zo vekin rui hlo khoi ching le ama remtihna tel lova West Indies mi te hne na in pol thin angin ko ta chuan apu mual pho ta chia maya ki lari thinrim chuan Dr. Wata chu asum don na hlok na u ma wanga mi hur khoi ching ti a soin hemi chanchin chipchira ziak na chu London khopuya tanga chuak Sunday Pictorial Magazine a chuan chhuah chhawngin paun tam tham takin a hral ta mi mayani kumsang khat zakua somruk pahni November thla chuan Labour Party mi challang tak pakhat George Wika chu mi tuine mo telephone in aron bia chu pa chuan profumo khosak dan chu ngun thluk zoka lo beng khon reng turin aron fuya Wikan chu thu han hriat chuan profumo arin hlel ruk na chu hailan arem chan pha ngei dona ringin abeng khon ta hle mai ama hi security lama thiam na nei ani nge a Rural Lai Party a minister te ti ming chiat atum na chu a hlo tling don ta a ang hle profumo chanchin chu a chui chiang ta a Christian ki larine na an chet lat dan chanchinin parliament beng meu a thlen ta ka chuan kumsa khat zakua somruk pathum March ni somni pahnia chuan John profumo chuan Dr. Stephen Wata mi hur khoite zinga pakhat Christine ki larine na anin ngai zon lo thu le mei chiat mi pat na konga lek phei chuan nu ma engma anei lo zia thu chu House of Commons a soin trana kho chia maya ma se opposition leader Harold Wilson ale George Wika te ero chuan profumo phatna chu an oi lo na samai politics thila inchir thena rem changa lo mangin Prime Minister Harold Macmillan hne na chuan Mr. Prime Minister War Minister za tak phatna kha thudik takani emo nilovemo mi hur tla hlang ve mai ne na minister meu in copy thilmual phothak ani to ve nen Russian spy nen he mi hur hi anin trom nge a chu wangin a chet dan hi Britain ramro pui tak security din mun ti chhevek theithil ani awangin chui chiang turin commission idin ngei turani ang ti in annor na satamai Prime Minister chuan an ngen na angin profumo le ki larite chetla dan chui chiang turin commission chu adina Lord Dennings chu ho tu bera arwat ngal ma se hun engemo chena liam nuwa commission leader Lord Dennings chuan Prime Minister hne na report thelutin War Minister za tak khosak dan hingun taka kan chui nuwa Sawrkar hian dem a hlo na tur engma kan muchuak tel lo ti in a thlen ve ta thung amai ro chu Christine Kilarin Sunday Pictorial Magazine hne na Dr. Stephen Wata chetla dan le ama chanchin chipchiara hral thu ba ka John Profumoan mingchiata hlawa wanga Kilari hne na inthen na tur le kha a thon chungchang chu Sunday Pictorial ba ka London khopuya chanchin bu zong ti thei deuh thowa chuan a chuak ta chuai mai War Minister in Nula lepchiah angai zon zia le
House of Commons ma a meu do ta soi thu thlengin an ziak lang kiau kuau hloma chuta zet zong profumo chuan phat ngai na reng a hreta lo kumsang khat zakua somruk pathum jun thla chuan parliament in khoma Dr. Stephen Watt Nula lepchiah khoite zinga pakhat Christine ki larinena anin ngai zon thu le an mut dun fo thu te House of Commons ma a do ta soi chian zia thu te thlengin apuang fai taleng maya chumi rual chuan cabinet minister ani na atanga ban na a thelut tangal bok mi puilam po in Russian spy nena me chetla da pakhat in ngai zon trom an ni awanga zon profumo andem zia thule Sawrkar meu po security lama a in thla da zia soin Harold Macmillan Sawrkar chu bang mai turin an norna satamaya heti taka mi pui norna awang le ama le a cabinet in uluk taka thil an thli thlai nuwa thil dik tak ni an hriat ta ka wangin prime minister chuan parliament chu hriatin in thlan apuang zui ta ngalani in thlan an hanzo fel le meu chuan eptulam Labour Party chuan ne na han changta a Labour Party hruai tu Sir Alex Douglas Home chu prime minister thar anita Harold Macmillan po in kan chak lo chan ber chu engdang wang ne lovin Russian spy le kan minister poimo takin me chelep ler pakhat anin trom wangani ti hi kan pom tlangani ati nge hetiang ang deuh hian Mizorama po hian ti vengam sela ram hian athat pui nge inarin om hemi nuwa tang hi chuan politics Khawvela ahma khuwa athim tak e mawangin John Profumo chuan politics chu achol san hlen ta wang maya ril ru she om takin nun khuwa mang chhota ani ma se a hming chiat na chil tumin thei top chuin kongdangin ma ala thunga wantlang rongbol na lama a tho that e mawangin kumsang khat zakua somsari panga khan Britain ram choi moina sang commander of the British Empire hlan ani ta hialani ki laribial padang Russian spy Eugene Ivanov po kha athil ti hriat chu ani ta ka wangle ama ngei po in phat ngai na a hriat tak lo wangin England rama a omzui zel phalsak ani talova kumsang khat zakua somruk pathum July thla a Moscow a thon ho ani ve tange ki lari hi kumsang khat zakua somli pahni February ni somni pahnia Uxbridge Middlesex England a alo pianga anule a pahron enkol na hnuya seilianin anau panlai chuan Rabury biala Berkshire vela rel konga bungro thiar velin anule pa te bula na athok ve thin kumsom panga alo tlin chuan London khopuya soho quarters a thomna dora thokin model na athok trana a mel thatle a jei e mawangin mi te hriat a hlo thuai rengani kumni nuwa chuan Laleham Air Force Base a om African le American thapol sipai pakhat nen in ngai zongin fapa a hrin saka he abial pa hian aron ngai venzui lem hleilova ama po chu jim ti chau bakin ki lari hian a reng lo jimana America rama a hosan nuwa nawa pai ti a in hreve chawa a thin rim chuan naute chu ti tlak tumin la phiar fungin a beina sa hle a ma se a hlo cham hlawa kumsang khat zakua somnga pakua April ni som pasaria naute chu thakim lova piangin niruk chau adam ta ni chumikum ni puilai chuan ki lari chuan Raspberry chu chhuah sanin a thian tu te emonen mun ranga an tei kuala atopa London khopui an thleng ta roi mai Sherlock Holmes satual China Baker Street a restaurant pakhata waitress na athok ta heta atholai hian Soho Murray's Carabet Club lammi zinga telve nula mel thatak Maureen O'Connor nen anin mel hriat ta ani Maureen chuan club neitu pa Percy Murray hena mel hriat tirin ani chuan ki lari chu an club a chuang kai thin million te mitla tu beratan man tangkai tumin rimoi rema nula in phel ruak ho zinga telve turin anin rem siam zuita a heta atho nu reilote a chuan Dr. Stephen Watt nen in tongin Dr. Watt a ina ki lari chu aloi lut ve ta ngala anni pahni hi pon lama chuan nu pa emo in ngai zong nget tak angin langma se ani na taka ero chuan u naw in lai chin na ang bakin anin kara engma a om lo thung ni inan soi to angin Watt a hian asum don na konga in ti lar atum na a ki lari hi mathe atan man adu mai chawani
ki lari soidan tak phei chuan hetia anin chenchil chung zong hian voi khat chi an mudun ani ome English nula lep ler le fing mel trial khen Christine ki lari zet zongin zunzam alunga ngang ani che kangchu Pakistan President General Ayub Khan te Indonesia President Sukarno te London khopuya Russian Embassy na thok KGB agent Russian spy ni kopbok Eugene Ivanov atele British War Minister John Profumo te meu po alumut pui vekto a heng paru pui tak tak te hi ki lari mel thatna awanga bual atin an om vekani hetianga a chhezonga atlang than chiam nu hian engineer pakhat James Livermore nen in nein fapa Jimmy anti chu harin saka ma se anu loka Livermore hian ki larin angai sak tak tak lo ni a in ngain ko ta in thren adil chu ti hlotin sak ani ta ni ki lari chuan pasang laka fa pahni nein a en kol chowa a ming thlakin restaurant ta siama chumi nuwa wantlang lua thei tura ruwa man London marlama flat pakhata chengin uile zo te avul trewa apon chuak tamlo angreng hle mai chak khai eng ilo dapa awak chuak vel chu mu ani zau zau chawani Christine ki lari sakming thangwale ache danin sarkar ahong dan kha Britain ram chau po nilovin Khawvel scandal ro pui ber te zinga chiar tel phak ngat ni in me lepchiah pakhat wanga Khawvel sarkar ro pui atluk chiar rup dan kha Khawvel om chung chuan thei hil rual ani to don lova ramro pui British history a thildu om lo le thei hil da ya ta na it om ma se thei hil thei rual lo ani kum khuwa to don ani hi